zanin chu ahlimom zong devin han chanila inhnialna hian ma reng se tia tangtlat anom to chuan tuma ma hi kanin min lo tlang puya CBI chungchang po hi ke YouTube channel a hian episode pani lai ka lo ti chok to a achiang tok to view chuan ka hria a CBI te hna general consent lo pek to nuk le ta state sarkar noi thokte chui tur chuan Mizoram sarkar in ziaka phalna apek masak zel ngai tura tun ma ang thowa da let le ani tak thu ka soi khan inhnialna achok chuak tam ta le a lekha then khat cher dan dik che lo le be chan dik che lo te alo lan tak zel awangin tun tuma hian toy te a han soi bel le katumani juni somni pasaria sarkarin notification ati chua non le chan hi India rama criminal law thar man tran ani tawh le CBI director in Mizoram sarkar le kha ron thona notification thara chole tura aron ngen wangte ni in Mizoram sarkar hnuah vigilance department thu chua chuan ata langa chumai baka CBI director in notification achua dan tur ruam manna aron siam ang thlapin general consent apethar le ani antibok Vigilance Department in ningani July nili sangnile somni palia thuchwa asiam nu zirtop ni July ninga tukthon e kham vela CBI director in Mizoram sarkara lekha aron thon le akai hnoi sarkar lekha poimo te chu social media lama adar ta chuaya RTI manga dil chuana hun po tutan ma omin alang lova soizui an lo avangin sarkar lekha hi lo put ruve tamai ani mele mi poi mu thei tura CBI director lekha phawt aloni ta ka chuan he lekha tarlan te hi i han bi chiang ve deuh don te ang ama sain CBI director lekha thon hi central sarkar lekha pa ngai secretary atanga local nilovin CBI directorin demi official letter dio letter anti ang Mizoram chief secretary hna athonani ti repotila Point number 2 le 3 a te hian criminal law thar man ani tak dan le DSPE Act section 3 hnuah CBI te chui thei tur tarlan hova IPC chu dan thar BNS a thak ani tak awangin central sarkar in notification thar ati chua thu te tarlan ani a chumi ngong zela chuan state sarkar ten CBI te na tho phalna DSPE Act section 6 be chana anpek te po siam danglam ve ngal atul thu te tarlan ani point number 5 a hian IPCI BNS man ani don ta ka wanga central sarkar in notification thar ati chua mil tur le chumi hnuah CBI ten thil chui na an tho chunjom zel theina turin state sarkar chu dan thar BNS man tran ni tur ruat July ni khat ma nge ya notification ti chuak turin aron nge nani notification duan chin draft po thiltel ani thu ata langbok point number 6 hi uluk taka kan chhia chuan draft notification ang hi chuan CBI te chuan central sarkar central public sector undertakings le akai hnoya thokte chau an chui theianga state sarkarin chiang taka phalna apek masak lo chuan state sarkar hnuah thokte chui na ero an thoktel lawang ti ani draft notification an ron thona hian CBI ten an na pa ngai tluang taka an tho theina tur chin an ron duang ti hriaila keini state ro chuan CBI te hi an na pa ngai ba ka Mizoram sarkar hnuah na thokte zalen taka chui phalna pek kan tiama mundang ba ka assembly house a ngei po vigilance changtu chief minister in CBI te nena hian an dil buai ngai lova state sarkar hnuah thokte chui phalna pek an ni tur thu asoi miaw awangin chumi ti thei tura an mamo tak state sarkar in chiang taka phalna apek masak ngai ti lai khi kan du phot chuan kan ti hlotlin sak ngal thei rengani hemia chian na chu December ni somni pariata general consent Mizoram sarkar hnuah thokte zong chui theina kan pek po central sarkara CBI enkol tu Ministry of Personnel Public Grievances and Pensions chuan kumin sangnile somni pali February ni som pakua khan notification ti chuakin minron nem nge saka ming ziak tu po under secretary kundan nat ani nge kha CBI director in draft notification aron thonang diak chawa notification hi chhuah tur emo tipol po kan ani mai theya mase hele kha vek atang po hian ani lo ti
alan le ngal na chu tuna Mizoram sarkarin notification ati chua tharber hi CBI in draft notification an ron thon nen ai nang lo ngala CBI lamin draft notification an ron thon sentence to pa khan all previous general consent for any other offences and consent accorded on case-to-case basis for any other offence by the state government shall also remain in force tiania tuna Mizoram sarkar notification athung chuan all previous general consent for any other offence by the state government shall also remain in force ti chin chau dalu anida thunga he hian CBI draft notification ron thon hi in kai hruaina ang chau ani ziale tha kan tiang le kan duanga kan ti danglam thei ani zia anem nget ngala vigilance department thu chua tarlan director CBI in state sarkarina CBI nena general consent apek dan turah ruam manna aron siam ang thlapin pek tharle ani ti atarlan po adik fam kim loti aron lantir boka hetiang thil mi puinga even em thila hi chuan CBI director in draft notification aron thon hi uluk taka zirchian ani nge yang ti arin oma apal tlang nge tur law department le vigilance department te po chief minister en kol ve ani avangin chief minister point a hriat puilo arinom lova CBI te thuneina nu let le tak hi tumlok renga ti ani zia po alan tira ngai thei ani CBI tia kan soi lodin na be chan the Delhi Special Police Establishment Act 1946 DSPE Act kan cher chuan section 6 hnuah state sarkar in CBI te thuneina apek chuan CBI te hian state sarkar rem ti na lak masak kher ngai lovin state chunga state police te thuneina ang tiat tho nein na an thok theya sub inspector chin chunglam te phei chu police station officer in charge anga thuneina pek ngal aning nge ya Hema versus state through inspector of police Madras thubuaya chuan Supreme Court chuan state sarkar hnuah police ten thubuai an lo chui mek to te po CBI ten an la chhong theya chutianga in hlan chhon chuan case ati chak lo pha chuang lowang ti in thuneina pek an ni na muna CBI ten tual chung police te thuneina ang an nei thei dan hi alo nem nget to ani hetiang hi thilom dan ani line DSPE Act section 6 hnuah CBI te nena nu chui phalna kan pek phal chin tharber chu kan chiang tlang to a tun mang thovin state sarkar phalna lamasalo chuan Mizoram sarkar hnuah na thok te chu chui thei an ni don ta chuang lo ti hi nial thei lo tuna kan din mun mek chu ani ta ni CBI chungchangah hian mi puite nena thilom dan thrilfia mai atira khachuan katum ani a inhnialna acho chu tak zel awangin hei episode thumlai ka siam pha ta a ka tong kam man te po a then lai a chuan a hriam ta deuh awme o ka rilru a emponi se kan ram nei chun pathian min pek zorama hian thudik hi lal berzel sela hemikai noi hriat beldu kan nei chuan ka channel a hian episode masa pahnih te chu keule thein awme tunatan chuan du tok le photang o